Thlirtute, in zavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk theuh a che u. Pathianin khawngaihna hun min pek a, a thu ka rawn puan chhuah duh chu Pathianina a hmuh dan che in in hmu rawh tih chungchang a ni a. Lalpan min hmuh dan hi a ropui em em a, amah neitu kan nih tawh hnua kan chanvo ropui tak chungchang Pathian thu rawn puan chhuah ka tum a ni. A hmasain Pathian thu ti lo ngaithla ang. Chanchin tha Johana ziak bung thum chang 14 leh chang 15 thu. Tin, Mosia'n thlalerah rul a khaikan ang khan mihring fapa hi khaikanin a awm bawk tur a ni. Tu pawh amah ring apiangin amah avanga chatuana nunna an neihna turin a thu Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. A chanpuina dilin Pathian nung hmaah i lo kun ang u. Hmangaihna leh zahngaihna khat kan Pathian ropui i hnenah lawmthu kan hrilh che a, kan fak che a, chawimawina leh ropuina zawng zawng Lalpa i hnenah kan lo hlan a che. Lalpa, tun hunah hianin nangmah min hmuh dan ropui tak chungchang, Hallelujah, Isua Krista avanga kan chanvo, i mi hmangaihna, i duhsakna, i ngaihdamna, Chatuan nunna min pek tawh thu chungchang rawn puan chhuah ka tum a ni a. He thu kaltlang hian Lalpa a sawitu leh ngaithlatu zawng zawng te hi nangman min hmuh dana inhmu tlat thei turin min chanpui la. Nangman, Hallelujah, keimahni min ngaihdan, min hmuh dan, Isua kaltlanga chanvo ropui tak min pek tawh kaltlanga kan nun hi kan lo hman a. Kan hun leh ni te kan lo chhiar thiam theihna tur atana min puitu a lo nih theihna turin he sermon pawh i khawngaihna kutah kan Lalpa Isua Krista hmingin lawmthu sawi chungin kan lo hlan e. Amen. Awle, he thu hi a pawimawh ka ti khawp mai a, chum dangah Pathianin rem a ti nih chuan Krista kan nihna chungchang bik ngawr ngawr chungchang rawn sawi ka tum a. He Krista kan nihna hian min chhuah zalen em em tu leh ka nun kawnga hmasawnna min hruaitu ni a, Pathian rem a ti anga hun tha te pawh min pe zel turah ngai ila, tin tuna Pathian ina a hmuh dan ang che in in hmu rawh tih chungchang a ni a, chumi hmaa thupuia ka rawn luh hma ka rawn sawi zuai duh chu Kan mihring ringtu kan nih tawh hnu pawh hianin kan dam chhung zawng hian inzirna tur kan nei zel dawn. Kan thih ni a lo thlen hma loh chu Krista nungchang chawmpuinaah lut thuk a chhang zel tur kan nia, inzirna tur kan nei zel dawn. Chuvang chuan hawh u, Kan pian thar nuat kan lo tluk leh palh te, sual kan lo tih leh palh avang te, kan lo inchhuih sual palh leh avang te, kan lo inpal hnawk leh thin avang te hian hnuala kuna beidawn beidawng mai lovin tho leh zel ila, a chhan chu kan dam chhungin inzirna tur hi kan nei zel dawn. Mihring rilru te tak ang hi Pathian hian a pu ve lo a ni tih hi kan hriat thar avan pawimawh tak em. Hmangaihna nen tunah pawh naupang kan hria. Naute chu kal a zir tan tirh chuan inchhungah a tlukna ngaiah a tlu a tlu a, a tlukna ngaiah a tlu sual a, a tihsual ngai, a tlukna ngaiah a tihsual ngai kha a ti a ti leh thin. Chutah chuan keini an chhungte chuan hmangaihna nen kan va chawi kang a, an tluk rual rualin anmahni kan va pan a, kan va tung ding a, kal kan zirtir leh thin. Chutiang chiah chuan ringtu nunah hian thenkhat chu piang thar tir thlarau naupang tak tak te pawh tam zawk kan la ni mai thei. Tiangah khan naupang te thlarau naupang kan ni, kal zir lai mek kan ni, kal dan thiam loh chang, tluk sual palh chang, tlukna ngai lo tluk leh palh chang te pawh kan nei thin. Hnual lo ila, beidawng lo ila, khang zawng zawngah pawh Pathian hian hmangaihna in min rawn tlawmkang a duh zel a, min rawn chawikan leh a, min rawn chawisan leh hi a duh zel a ni. Chuvang chuan Pathian hmangaihna thinlung hre chungin kan tluk chang pawn tho zel ang u tih hi ka ngai pawimawh em em a, tin ka ngaih pawimawh leh dang thupuia kan luh leh hma ka rawn sawi duh chu Pathian hian i mihring te hi min dahna zawn a nei a ni tih kan hriat avan pawimawh em. Min dahna zawn a nei a, min dahna zawnah khanin aw mi lo mi lo hrethiam lawk ula. Pathianin min dahna zawn a nei a, min dahna zawna kan lo rinawm hi avan pawimawh tak em. Isua meuh pawh kha ngaihthlak dan lo thiam ula, he khawvela rawn kal lai khan maw khawvel puma mi zawng zawng kha a rawn chanpui lo reng reng. Rawn a rawn kal a, a rawn pianna hmun a rawn nei a, mi chanpui bik maw kha ti khan amah rawn pantu piang te kha chu a lo ti dam a, a lo chanpui thin. Mahse, khawvela mi zawng zawng kha a chanpui bik lo, amah in a tih tur bik, a rawngbawlna bik, ama assignment a tih tur bik kha a awm a, kha kha rinawm takin a rawn hlen chhuak a ni. Chutiang chiah chuan keini pawn Maw duh duh thinlung ina duh thusam te chu maw rawngbawltu nih phei chuan mi zawng zawng Muslim, Hindu tiang zawng zawng Pathian nena suai vek te hi a van chak awm tak em. Mahse tun atana kan ngaih pawimawh ber tur chu enge tun atana Pathian ina ti tura min tih min dahna hmun bik hi hre chhuak ila min dahna hmunah khan rinawmin rawngbâwl zel ila chutah chuan a ni Hallelujah Amen kan nun famkimna tur leh Lalpa min siam chhan kan dam chhan kan hlen chhuahna tur chu tih kha ka thinlungin a vei em a chuvang chuan thupuia kan luh tak tak maiin ka rawn sawi duh a mi tam tak chu hlutna reng nei lo thatna reng nei lo thil tha sawi ve tur nei lo tiang ang tam tak hi kan awm thin a nih chu tiang anga inngai hi tam tak kan awm thin a nih chu. Maw, kan hun kal tawh a, thil tha lo kan lo kan chunga lo thlen avang te, mahni insit em em, hmangaihtu tawng ve lo, hlutna nei ve lo nia inhria hi tam tak kan awm thin. Mahse Isua neitute hi kan van van nei tak em? A chhan chu Isua hian kan hlutna a awm a, Isua vang hian kan hlu a, ngaihdam kan ni a, Isua vanga kan chanvo hi van ropui tak em? E khai! Tunlai phei chu piang thar hrim hrim. Isua la leh chhanamtu ah i pawm a, i piang thar a nih chuan i chanvo ropui zia chungchang tunah hian rawn hrilh hriat che ka duh a. Mihring chuan he Krista kan nihna, Isua kaltlanga kan chanvo hi lo theihnghilhin, Hlu ve lo ni ang ten pian thar tawh hnuah pawh kan lo inhre leh thin. Mahse he thu tak hian Pathian khawngaihna avangin a lo chhuah zalen ngei cheu ka beisei a. A hmasa ropui ka ti em em chu Galatia bum hnih chang 20 ah kan hmu a, Krista hnenah khen beihin ka awm ta, nimahsela ka nung a ni, keimah erawh chu ka ni tawh lo, Krista keimah a nung tawh zawk a ni tiin Tirhkoh Paula chuan Pathian thu ropui tak mai a lo sawi a. Keimah Paula kha ka ni tawh lo, keimah ah Isua a nung zawk a ni, keimah ah Isua a awm tawh zawk a ni. Chumi awmzia chu Isua kha Paula'n lal leh chhanamtua pawm tak avang khan a nihna hlui a mizia Paula miten an lo hriat dan, amah leh amah a inhriat dan zawng zawng kha engmah a bo a awm tawh lo, a bo vek tawh a, amah ah Isua zawk chauh kha a ni pawimawh tawh. Chuvang chuan Paula pawh Pathian hian a zuk en hian amah hian Paula kha a zu hmu tawh lo, Isua chauh a zu hmu tawh. Chutiang chiah chuan keini pawh Isua la leh chhanamtu a pawm tawhtu kan nih chuan keimahni ah hian Adama mizia, Adama thla kan nihna zawng zawng kha nuai bovin a awm vek a, tunah chuan Isua Krista zawk keimahni ah lo awm tawh a. He thu tak hi ropui ka ti thin. Ka ngaihtuah hian maw khai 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 Pathian hmangaihna ropui zia he sermon hi nizana ka inbuatsaih lai phei chuan Lalpa hmangaihna ropui lutuk leh kan chanvo ropui lutuk ka ngaihtuah hi ka thinlung hi a puak keh dawn hian ka hre tak tak a ni chu chuan a nuihzathlak asin. Ka ka ngei hian ka sawiin ka hria, Lalpa i hmangaihna ropui lutuk hi ka zo thlawt lo te ka tiin ka hria maw ka ti a ka ti te a ka ti vel a nih chu. A chhan chu Lalpa Isua vanga ringtuten kan chanvo ropui zia a mak ka ti em em chu maw keimah min rawn en hian Isua chauh a rawn hmu tawh tih hi a van ropui tak. Keimah hi miten min rawn en chuan ka tlin lohna an rawn la hmu ang. Keimah ngei pawh ka inen chuan ka tlin lohna tam tak ka hmu. Mahse maw, lo tlu sualin lo ti sual leh thin mah ila, Pa Pathian hian keimahni min rawn en hian keimahni hi kha a ni tawh lo. Keimah erawh chu ka ni tawh lo, Krista keimah a nung zawk a ni. Keimahnia Isua Krista chauh hi a rawn hmu tawh zawk a ni. Chuvang taka nun kawng dik zawh zel tur pawh kan lo ni ta a nih chu. Ka ngaihtuah a, keimah Pa Pa Pathianin keimah rawn en hian Isua chauh a hmu tawh a. Chuvang chuan Isua kha he khawvelah hian tunah hian rawn dam rawn dam leh ta se, rawn nung leh thut se, chutiang ang deuh chiah chu, chutiang ang chiah zawk chu kan ti ang e, ka lo ni tawh nih chu. E khai, ngaihthlak dan kan thiam ang tiraw? Isua keimahni a awm tawh avangin Isua ang chiah chiah thlarau keimahni a awm tawh a, Isua ang chiah khanin nung tawh tur kan lo ni nih chu a chhan chu Isua ang chiah nun nei tawh tu kan lo nih vang a ni. Lalpa hi van ropui em tiraw? A thu tak hi a van ropuiin a van tha tak em? Hebrai bung riat chang sarih atanga chang riatah. Pathianin rem a ti a, ka rawn study chiang thei te anih chuan thuthlung lui leh thuthlung thar danglamna hi rawn sawi hi ka duh lutuk a, a chhan chu ti ve khanglang ila mi tam tak hi a pawi ka ti a, thuthlung lui leh thuthlung thar danglamna hi an hre kan hre hlawl lo tam zawk hian maw thuthlung luia Pathianin a mihringte mi rawn dawr dan ang mai khanin Pathian hi la kar te kan tum a, Pathianin a kan chunga rilru put hmang hi thuthlung luia mi ang kha maw te hi kan la ti a, a pui hi ka ti a, engtinge tlai tlai Pathian thu a lo sawi thuthlung hmasa thuthlung hlui tihna thuthlung hmasa kha chu sawisel bo ni se thlun nawn a ngai lo tur a lo ti ni chu thuthlung hlui hi maw sawisel bo ni se lang chuan thuthlung thar hi a awm a ngai lovang a lo ti ni chu Chuvang chuan ho u, mahni leh mahni pawn ka rawn sawi hun kher pawh nghak loin tunah te hian thuthlung hlui leh thuthlung thar danglam te na te hi zir chiang ila, ngaihtuah chiang ila, chutlai chang chuan Pathian hmangaihna leh khawngaihna thinlung kan hmu fiah ang a, chu chuan Isua tana nung zel turin mi lo pui bawk dawn nih chu. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Pathian hi van tha em tiraw? Thuthlung thar min dawr dan ropui em em chu engtin nge tuna chang rawn chhunzawmna khan ti hian a sawi nih chu. Hebrai bungria chang 12 ah ve thung chuan an bawhchhiahna te zah ka ngai ang a, an sualna te pawh ka hre reng tawh dawn si lo. Thuthlung hlui hun lai khan engtin nge Pathianin a sawi kha? An bawhchhiat chuan anmahni mai ni lo, an chhuan, an thlah te, chhuan thumna, chhuan lina te thlengin ka hrem ang a ti a tiraw. Mahse thuthlung tharah ve thung chuan an bawhchhiahna te zah ka ngai ang a, an sualna te pawh, an sual te pawh ka hre reng tawh dawn si lo a ti. Lalpa hi van tha em tiraw? Kan sual hi maw mihring tlawmngaihna hi Pathian nena kan inkar hian hman kan tum thin a, Mihring rilru te deuh ang hian Pathian hi khung kan tum a maw? Tiang tur hi ni lo e, ka thinlung a awm hi rawn sawi chhuah vek te hi ka ka chak a, mahse eng nge insawi theihna lampang ni loin lo dawngsawng thiam lo te an awm hi ka hlau thin a, chuvang chuan engpawh chu nise Pathianin chu la tih dan a zir te pawh kan rawn sawi chhunzawm zel ang a, Isua kal tlangin a thisen kal tlangin i pian thar tawh hnu a maw i tlin lohna zawng zawng pawh kha Isua kal tlang, Isua thisen kal tlang vekin Pathian hian a lo hmu tawh che a ni. Chuvang chu ho u, Pathianin a min hmuh dan hian i inhmu ve teh ang u. Keimahniah hian Isua chauh, Isua nun chauh hi Pa Pathian hian a hmu tawh. Engtin nge sawi an sualna te ka hre reng tawh lovang a ti. A ti nih chuan a ni tawp mai chuvang chuan kan sualna te hi maw kan sualna pakhat mah hi a hre tawh lo keini chuan kan sualna te hi kan la hria mi te pawn kan sualna te hi an la hria an la hre lutuk mahse Pathian berin ka theihnghilh tawh ka hre reng tawh lovang a ti chuvang chuan hawh u Pathian min hmuh dan ang hian inhmu ang u Pathianin ka sualna a hre tawh lo Pathian ngaihdam ka ni, Pathian hmangaih ka ni, Pathian fa ka ni. Hallelujah Amen hetiang ang hian inhmu ang u, i inngai ang u tak tak Pathian ina a hmuh dan che a i inhmu nih chuan maw i nun zawng zawng a inthlak hlawk hlawk mai ang. Keini chuan kan pianthar hnua sual kan lo tih leh te khan sual leh ta deuh maw Pathian hian min haw leh ta riau kan chunga lungawi lo ta riau ang te kan ngai leh thin a ni chuang lo Isua kan phatsan a kan ring leh lo kan hnawl leh ta te a nih loh chuan he thisen hi maw Hallelujah Amen a rin tlak reng dawn chatuan thlengin a rin tlak dawn thuthlung lui hun lai khan eng nge thleng kha kan tih chuan sual an tia an inthawi a Pathian in a lo ngaidam a An hun kal tawh a sual zawng zawng a lo ngaidam. Chuan an nu an tih sual leh chu an inthawi leh an hun kal tawh a sual zawng zawng a ngaidam. Tiang ang deuh hian Isua hi kan ngai thin a nih chu. Kan hun kal tawh a sual chauh ngaidam thei tuak lai hian kan ngai thin a ni lo. Hmalam huna maw kan pianthar tawh hnuah pawh Krista nungchang kan chawmpuina ah thlarau naupanna atanga puitlinna kawng kan zawhnaah hian maw tihsual leh chang Dik tak chuan sual a ni tih hre reng chunga kan thinlunga sualna kha awm tlat avangin keimahni tak chuan sual kha tih duh loh thin viauin sual huatna nei tawh mai ila. Kan thinlunga kan pianthar hmaa sual kan lo dah rei lutuk kha a thu hmanga kan chhiah nghal vak vak lo nih phei chuan pianthar hnuah kha kan thinlunga sual lo inkhawl khawm tawh sa avang khan tluk leh chang hi tam tak a awm thin. Chung hunah te chuan a ni, Pathianin a min hmuh dan anga kan inhmuh a ngaih em em hun lai chu keipawh thil sual ka lo ti a, Pathian duh loh zawng ka nun leh palh te hi a van tam tak em, ka pian thar hnuah pawh e ka chhiar seng lovang, amaherawh chu maw e khai a. Ka sualna hi chu a van nasa tak em. Sual hi chu Pathian hian a haw lutuk. Mahse keimah hi min haw lo maw? Tunah hian i chhungte cancer nei ta awm ta se, cancer an vei a, anmahnia cancer kha chu i van han haw ngawih ngawih dawn tak em? Anmahnia cancer kha chu i hua, mahse cancer veitute kha chu i hmangaih thung si ni. Chutiang chiah chuan Pathian pawh hian maw nangmah en che hian i sual kha chu a haw lutuk Maw i pian thar tawh nuai lo tluk leh thin pawh kha a duh lo tak zet. Mahse, thil tisualtute hi min hmangaih tlat avangin hmangaihna min rawn kaihthawh leh zel a, keimahnia sual kan tih leh thin pawh chu sim zel tura min puih hi Lalpan a duh zawk a ni. Hallelujah! Hei hi Lalpa hmangaihna thinlung chu a ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Isua kha hei hi hria ang u. A ropui ka tih chu ni. Isua khan maw khenbeh kha a phu em? A phu lo. Khawvela rawn kal a, hmuhsit diriamna, endawn endawngna rawn pal tlang te kha a phu em? A phu lo. Kraws a rawn thih te kha a phu em? A phu lo reng reng. Mahse maw, a phu loh pui pui pawh a rawn tawrhna avang khan keini chuan phu loh hmangaihna, phu loh ngaihdamna, phu loh duhsakna, phu loh thiamchantirna, Phu loh tih thianghlimna kan lo chan phah ta a ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Isua'n a phu loh deuh deuh a lo tawrh avang khan kan phu loh deuh deuh malsawmna kan dawn theih phah ta a ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Hei pawh hi ka sawi leh duh chu mi tam tak chuan a ani chu malsawm tlakin a nung a, chuvang chuan Pathian hian mal a sawm a nih hi te an ti thin nih chu. E kha kha chu maw thuthlung hlui rilru ni tih kan hriat a pawimawh. Malsawm tlakin an nung a tih hi eh mihring hi malsawm tlakin kan nung lo re, kan nung thei lo. Mihring hian malsawm tlakin kan nung thei lo. Isua kal tlangin malsawmna kan phu lo, min lo pe vek tawh zawk a. Malsawmna ropui ber Isua kan nei tawh zawk a, phu loh duhsakna khawngaihna in malsawmna hi min pe zawk a. E khai! Ka phu miah lo, he malsawmna hi ka phu miah lo, mahse Lalpa min pe si maw ti a tlawm taka kha malsawmna phu lo chung chung pawh kan lo dawnna ah khan kan nun pawh Isua tana nun zel duhna thinlung kan lo neih phah zawk a ni tih hi kan hriat a van pawimawh tak em, a van mawi em tiraw? Isua'n a phu loh pui pui tawrhna leh hrehawmna a lo tawn avang khan keini chuan Kan phu loh pui pui malsawmna leh chatuan nuna kan lo chan phah ta a ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Pathian hi van han tha tak em. Hallelujah Amen. Chuanin Pathian hi ka ngaih pawimawh leh em em chu hlauh dan dik hian kan hlo han ngai tak em. Pathian hlauh dan dik lo hian kan hlau thin. Pathian hei hi ni kan inhmuh dan dik lo thin chu maw? Pathian hi kan thil tihsual a kan chunga thinrim ta lutuk, min ngei, min be tha duh lo, kan tawngtaina chhang duh lo tiang a kan ngai thin a ni lo. Engtin nge kha a ropui ka ti em em chu Isua kal tlanga kan chanvo khai khai khai. Rawn sawi thiam pawh hi ka tum tawh lo maw? Hei thu rawn sawi te chuan sawi thiam vel te hi chak awm a ni mahse man ulang ka thu sawi hi thinlung zawng zawng hian sawi ila lo man ula tih hi ka duh ber tawh mai ni maw tunah chuan chungah chuan he khai ziak ka ziak sermon ka prepare hian ka ziak uluk thei lutuk a tia ka rawn sawi hian en lo a sawi hi ka duh ve thin sia. Ka sawi tum tha deuh deuh te ka lo sawi loh phah thin a maw chuvang chuanin en zeuh zeuh te pawi pawi ka ti ta lo a. Engpawh chu ni se, Rawm Bungria char 15 chuan ti hian lo inziak a nih chu. Hlau a awm leh turin bawi nihna thlarau in mu a ni si lo a chu bawi bawi rilru puin Pathian hi dawr tawh suh u a lo tihna a nih chu. Engtin nge sawi? Bawi nihna thlarau in hmu a ni si lo va, fa nihna thlarau in hmu a ni zawk e. Chu thlarau avang chuan Abba, ka pa tiin kan au thin hi a lo ti a. Chuan Galatia bungli chan aw Galatia Galatia bungli chang rukah pawh tin fa in nih avangin Pathianin a fapa thlarau chu Abba, ka pa tia au chungin kan thinlungah a rawn tir a, a rawn ti. Abba, ka pa tiin Pathian hi dawr tawh turin Tirhkoh Paula chuan uar takin hei Galatia ah te chuanin ah Rome ah te a lo sawi nih chu. Pathian hi engtin maw Pa? Abba tih hi maw a tawng bula an rawn sawi danah chuan naupang ina an pa te hei an teh laia papa tih an koh ang deuh thaw hian hei papa tih ang khawpa Pathian hi han dawr turin mi lo ti nih chu Hallelujah a van ropui tak em tiraw Abba eh ka thiante phei chuan an la fuh lutuk a an tawngtai hian maw Pathian hi hei Pathian hmangaihna thinlung atang an pa he fanihna thlarau an dawng tak tak hi chuan an tawngtai ta hi maw? Aw Lalpa pawh in ti tawh lo, Papa tih ringawt hian an tawngtai thin a. He khai Pathian tan hi chu a lo mawi thin dawn hian ka hria a, thinlung taka amah ngaihhlutna atanga Pa tia kan han dawr hi Lalpa hian a lo duh a ni. Engtinge kha Marka bung 14 chang 36 ah pawh kan hmuh dan chuan Isua pawh kha maw a tawngtai khan Pa Pathian hnena a tawngtai khan heti hian lo tawngtai thin nih chu Marka bung 14 chang 36 ah chuan a rilin a van han duhawm tak em. Tin, e aw Mathaia zawk a lo chhiar lawm e. E khai, a van nuam em tawh. Marka bung 14 chang 36 ah Abba, ka pa, engkim i ti thei a, he no hi ka nen ata la sawn rawh, nimahsela keia thu ni lovin nangma thu thu ni zawk rawh se a ti a. Abba, ka pa a rawn ti a. Isuan a tawngtai khan maw Abba, ka pa tiin a tawngtai thin ni chu Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim kan si a, Pa leh Fapa inlaichinna, inpumkhatna ril lutuk atang khan Abba tiin a tawngtai thin. Tirhkoh Paul chuan engtin nge a sawi? Khatia Isua tawngtai thinah khan keini pawh Abba, ka Pa ti ti ve turin min lo ti ta nih chu. Chuvah chuan haw u, Pathian hi maw hlauhna dikin i hlau ang u, chhiahhlawhin a pu a hlau lutuk a. Hlau chu hlau ve tho maw? Hlau lutukin a pu va dawr a, a pu thil tihsual hlau em em, a pu enge a pu strict lutuk hlau lutuk ang hian Pathian hi hlauh kan tum thin. A ni lo khatiang a, Pathian ina kan hlo hi duh lo. Pathian hian maw chhia hlawh a duh belh tawh lo. Vanah khian van tirhkoh chhiar sen lo a nei tawh. Tirhkoh duh duha tirh vel tur chhia hlawh hi a ngah tawh lutuk. Tunah chuan mihringa rawn zawn chu maw fa a duh, amah nena inlaichinna, pa fa inlaichinna in nangmah nena siam kha duh sin. Chuvang chuan Pathian hi haw u, chhiah hlawh hlauhin hlau lo ila, kan pa min hmangaih a min duat em em tu a nih vang hian hlau thiam ila, zah thiam zawk ang u. Chutiang rilru pu chung chuan haw u, Pathian hian a fa duat angin min hmu si a, a hmangaih, a duhsak em em angin min hmu si a, chutiang chuan inhmu ve teh ang u. A chhan chu maw, kan inhmuh dan ang apiang hian kan nung chhuak thei dawn. Pathianin a a hmangaih sia che i piang thar tawh nih chuan, i lo la piang thar lo nih chuan, Mana Friday sermon hmasa lam kha lo en la, pian tharna chungchang ka rawn sawi ni. Kha kha Mana Friday, Stephen Lalruatfela Mana Friday hashtag chu tih kha lo search la, tah khan pian tharna chungchang chiang takin ka rawn sawi a, i la hre fiah lo zel a nih chuan comment na lamah hian ka phone number ka lo dang a, min rawn call ang a, hei WhatsApp hian mi an rawn be thin a, MS zirlai ka nia, final year zirlai ka nia, Home Crusade phak ang tawk a neih ve zel a ngai bawk si, inchhungah tih tur a lo awm ve bawk si, lehkha zir tur a tam bawk si, Pathian thu fiahnial tawngtai neih a ngai bawk si, feh chhuak a rawngbâwl phak ang tawkin a ngai ve bawk si, WhatsApp te pawh i han khawih ve bawk mai la e. Duangin WhatsApp a in message te hi chu ka lo chhang vek hman bik lo, chutiang em em a hman ka ni ka ni lo nih chu ngaihthlak dan min lo thiam sak ulang. Phone a englai pawha phone a reply reng thei kha ka ni lo nih chu a pawimawh te chu mi rawn hrilh tho ang mahse in mamawh tak tak a nih chuanin in thlasung miah loin ka phone number ah in rawn call anga tikhanin phone ka lo pick up lo nih pawn message te in lo hnut chhuah chhiang a ka rawn call back anga tikhan Pian thar in duh tak tak a nih chuan sermon kha lo ngaithla ula, chutah in la piang thar thei lo nih chuan mi rawn phone anga ti khan thei tawp in pian tharna kawng kan insil anga Pathian in hna rawn thawk tur ah ngai ila. Chuan i piang thar tawh nih chuan maw Isua lal leh chhandam tua i pawm a i piang thar a nih chuan e khai Hallelujah Amen. Eng pawh ni se, Pathian hian a hmuh dan che chu maw, a fa duat, a hmangaih. Nakinah Krista kan nihna chungchang te pawh ka rawn la sawi fiah ang a, a hmangaih, a ngaihdam thisena a tlan. Nangmahah hian maw Isua chauh ang kha a hmu tawh a ni. Chuvang chuan khatiang ang khan i lo inhmu zel ang a, Pathian. I tihsual palh chang, tluksual leh palh chang pawh lo nei mah la maw? Pathianin a a hmuh dan che a thu a ziah ang hian inhmu lui tlat tho la. He khai Pathian hmangaih ka ni tho tho, keimah hian Isua a la nung tho tho, Pathian duhsak ka ni tho tho, malsawm ka ni tih ang khan inhmu lui tlat la maw? Pathianin a hmuh dan che a inhmu lui tlat a. A fa duat ang chein a hmu si che a, a fa duat anga i inhmu lui tlat a, Lalpa hmangaih ka ni, Pathian hmangaih ka ni tih hi maw beng mai ni lo, i thinlungah hian hriat fiah tum la, chutah chuan Pathian duhzawnga nung zel tur pawn chakna i lo neih theih phah dawn nih chu. Enteh, sual deuh anga i inhmu reng a nih chuan maw thil sual i ti chhunzawm zel mai ang, inthiam lo deuh chungin sual i ti ti mai ang, chuvang chuan hawh i rilru pun mang kha lo inthlak rawh, Pathianin a a hmuh dan che lo inhmu thiam rawh, chuta chinah zawk chuan i nunin inthlak danglamna a lo hmu ang a, Pathian hmangaihna thinlung zau tak hian chhun kha i ni lo awm ang a. Chuta chang chuan Lalpa hmangaihna thinlung a Lalpa hian mi lo van hmangaih em em, ka tenawm nen, ka sual teh reng nen, ka tlu leh thin chung pawn min hmangaih maw le tih i tiang a maw a hmangaihna ropui lutuk avang hian a tan chauh a nun zel i duh phah mai ang. Chuta chinah chuan nangma kal tlangin Pathian ke bulah pawh midangte hruaina lo awm rawh, an lo awm ve thei ang. A thu Lalpa'n kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.